vo in topic tu chu puzzle nya puzzle a hianin hlom nga in kan then theanga scheduling ani chuanin hei a day sang chi mo thil I routine siamang type deuh hi ni me routine siamang type deuh kha ni me ta a tabulation ani chuan table ipo hi han soi fia vak tonin chu tiangin anin hlat lu tuk chuang lo mo table mangin tikhanin kan ti mai ta nga adan kha chuin ang vek thota floor base ani chuanin achang tiro building first floor second floor third floor ang chi ho vel khania box space ni chuan box rem box achung bera first second third fourth khatia ang rem khani ta a chuan miscellaneous hi chu klema danglam deuh hlek hetiang ang huanga leng chia lo nge khatiang ang khani mai ta tiang hian puzzle hi chinga oma sitting arrangement hi chinga om boka hei soinga lo loila lang thova circular tu kan chianga circle in an thunga mi engzan nge thutur tu kan shilok lova linear ani chuan one line an thunga chuan northern hoi vek ani chuan northern hoi kan tinga southern hoi vek ani le south hoi vek an in hoi pol ang ti te pok ha om theya chuan linear a hian single row oma double row om bok ta amu tlar hnia an thua a then north a then south ang chi te mo south north vek an hoya line pakhat zokin south vek an hoya khatyang chi khan chi hrang hrang kha om ve ta a rectangular kan shi changa rectangular hnuai a hian square pokha tel thei thawa mo chuan blood relation based hit chu blood relation nen a in kung kai tlata blood relation mangin an seat kan arrange lon hei chu first choice a chuan da lo ulang chu katia hei athwa ni deuh hlek thina mo ta miscellaneous chu kan soi to ang khan hetiang ang huang chunga leng ve che alo ho ang kha anoi te te ho ang kha ni ta puzzle first puzzle kan ti langa in cho in han chok te u hi in cho in han chok ula a har lo mo a in lo hi main level ani lo nia prelims a chuan tlemin easy to moderate vel ang tur chu ania easy lutuk ang kha chu ni chuang lawa han chok phot ula in mu chwa thei ring minute engzat nge kanin pe kang minute nga
Although in chuanin dan emo currently ulam mo cheta khan. Music trong người voice share thế nào Trong nàng table ka lo siam lok me time ka lo save ka tia tục chok thei kan lo mi scheduling hi chuanin question hey first para in han chiarang first para kha chuanin rem tur la lo nga mai ro chu an hming te important information sang chi ho kha aron do na chuan ama saberin January, March, April, May, July, September, October, November, December aron suidia dia ta heta inriro amma saber tur chu January ani engzat nge February ani engzat nge ti ang chi kha aron mang tang pui chin man satel hi chuan mo chuan puzzle in cho ma pon January a 31 days oma March 31 days oma ti ang chi kha in lo chin chiang hal ve gang January 31 March 31 April 30 oma May 31 September 30 September October 31 30 31 chuan
mi pakwan oma PQRSTU VW le X anya interview wa an kaldona ha shang aron pe chu zong chu ni mai ta ni hete kati chona chan chu I va ziabil mai kha har lo mo possibilities kha enge table kha pathum pali kan ma mo chang ti kha om thea he scheduling anga te floor base te te anga hi chuan zia har lo han thai bil mai akha she lo tur ania mo chuan kan han chiaranga question athui deuh ani chuan atoi deuh pon apui lova athui deuh phei chuan nge in ti tur chu heta asira hian hint in ziak chinang P is going to give interview in a month which has 30 days. Number 1 na P 30 omdon mo. So one number of persons going to give interview between T and P. T le P in car is same as the number of persons going to interview between S and V. S le V in car nen ain ang turani ti zong khania P nge T masaa V nge S masaa anin car thakin an om nge kha eng ma soilo anin car zatin ang ti ringot ani chuan S does not give interview in July. S not July. Indu chuan July hianin not S pointing hal the. Not S. Athum vel kan mamo do na mo heta hi chuan. Chuanin R is going to give interview immediately before you. You ma chi a R mo a chho zong in omdon. You ma chi a R. Chuan only 3 persons are going to give interview between P and U. P le U in car mi pathum chanam don P khat ni thum U. P nge U masaa kan shelo mo. Chuan both T and S are going to give interview in a month which has 31 days. T 31, S 31. Number 7 V does not give interview in December. V not December. Not V, not V, not V mo. Chuan X is going to interview after W but before Q. After W nunga X but before Q. Mase helai hian mi engzat nge kan shelo mo WXQ hi aron ni pop don lo tinani chu W in kara pakhat thei X le Q in kara pahni pon thei mo W ma saber X adot anunga Q don ti na mai ania chuan ta kan chin che anga only 2 persons are going to give interview between T and S. T and S. T le S in kara mi pahni. So, and T gives interview before S. T ma before S mo. S ma in T in interview pedona heti hang kan jang halang 1 2 S o mga T kha masazok chianga. Chuan W does not give interview in April. W not April. Chuan kan chiar zo W April W kan da theilo. Chuan tuna hian kan thai chia theite chu S not July. Ro chuan V not December. W not April ti ho hi table kan zia kai to awangin hin kha kan thai che thei chona bang zong hi kan rem lu ngai ta ni eng ber hi nge kan rem masak ber ta kang eng hi nge kan bul tran na tur ni ta ang ti kha poi mo em ta ni kan bul tran na tur kan lak fu anga ya kan lak fu enge nyang kan lak fu lộc chuan kan buai noi the mo table khatam tak te ron chwa pha the ni number 1 hi entai la P hi 30 kan da angai tu ro he hi chu ala chiang lo he poi chiang lo he po chiang lo vek a P hi 30 kan da ngai ti na ni chu 30 P kan da chuan
30 a p kan da atiro chuan heta po p om ve thei thowa chu wangania possibilities kha kan zia tel na chan November a p om ve thei tho bok ta tikhan table pathum chuak thei kan neya chuan p30 kan thai ri ang next a hei p tuna kan zia ka tiro heta han p ron langa p le u in kara mi pathum da kan tumang p chunglama chona theilawa a hnuai lama kan da ngai khat ni thum heta iwa omanga hnuai lama khat ni thum a om to lo tiro khat ni thum heta u kan da anga khat ni thum heta u kan da ang mon chuan hi chu zo le ta a paragraph vachiar ngai lo khan ti hanin ol sam em ta ni chuan u kan nei ta tiro u chungchia r kan da anga ya u chungchia r kan da ang u chungchia r kan han da li a hi zo le ta chuan enge kan next a t le p in car le s le v in car a in ang ti ania chuan t31 s31 t31 heta po t31 atam lutuk ta ni chu hei hi mo wxq hi anin kara eng omzat kan shibok si lawa anin dot zut nge po kan shi chuang bok si lawa helaya ti omna ho hi kan lak khom thia mangai ta ni mo pakhat point pakhat lekin enge I olsam te in ziadan tu min shil chiang lova pathum ikan lak ko pangai t le p in car le s le v in car in anga t to 31 ha kan da ngi nge anga ya t hnuai pathum na s sa omdon chuan t chu 1 2 3 4 5 6 sa kan da theya ila hanga tinge s hilo bo chuan heta han t da chinang o t hnuai khat ni heta han s kan da the tiro chuan p le p in kara pakhat a oma s le v in kara pakhat kan da ve ngai t le p in kara pakhat a om chuan ta han pakhat an omang s le v heta hianin v om thei lo tiro r a hian ma se chunglama kan jak thei heta blank pakhat a oma ta hian v kan da thei tpv tvps khami ani lo po in khami kha lo ni lo po in heta hian t da chin ta ila t1 2s tan s angai tiro ma se s om thei lo second na t kan da thei lova 31 a heta hian t da le chin don tai la 1 2s u om sa a thei lova thei lo ze la ta han t do da don tai la tiro ta po hian heta chon thei lo ta hian t da don tai la hnuai s om anga e thei lo chu wang chon hemi first possibility first table la hian t khata han kan da ngi nge angai t khat ni thumna s oma chon heta hian v omang number 1 kha chu a fil fai apa ni na le pathumna adik ve thei do nem ti kan enangai o chuan 31 a da kan tumanga r le u om to a ta hian t kan da ve thei turo t kan da theya 1 2 s om theya chuan pahni anin kara pahni a oma s le v in kara pahni kan da viang 1 2 a thei lo turo 1 and 2 heta po thei chuang lo ani hi t hi ta hian kan da thei lo t le chuan 31 danga t da kan tumang ta han t oma 1 2 s nyanga s 1 2 v thei lo duro s noya engma thei to lo ale zong ani chuan t in lo dang tlat dona second diagram a hianin t le p in car le s le v in car in ang tu ti kha adik thei lo awangin hei hi chu kan cancel thei o hei hi chu dik don lawa
Kan heda t kan da veng t1 2 s a thei lo ngal ti ro thei lo ngal top t1 2 s thei lo le ngal heta s om thei lo chuan ta hian t da don ta ila thei lo wa heta hian t la da le don ta lo 1 2 heta han s om angai a thei lo vek ta ni tang tiang hawa hian mo khami kha ka soi pa ani wang khan inge ati chung kha rei hmel mei ta nangma ani in practice chata ngei in ngei tuan a chak chho chuan minute rei lo te a kha kha chu in rem chuak vat meang chuan le hei kan zawa t31 a kan da to a s po 31 a kan da to a tro chuan hei po kan hmang to a wxq changai to w ama saberanga x omanga q omang dikhan kan zaw tvps wruxq zona omemle zona kan nei emle kan nei lo chuan question hi chumo har lo ol tu who among the following gives interview in March a chuan v option D. Excuse me. In which of the following months does Q give interview? Q2 December, option B. Number 3, which of the following is correct with respect to T? T Zungzanga T gives interview in December adiglo. Only 3 people give interview after T adiglo. P gives interview immediately before T adiglo. None of these. Only 3 person gives interview between T and W. T le W in kara 1, 2, 3. Diro adika option E ka diktani. Number 4, how many persons give interview between the one who gives interview in May and P? May mi le P in kara tunge interview pe engza dinge interview pe tuman diro none. Option D. Number 5, 4 of the following 5 are alike in a certain way based on the given arrangement and so form a group. Anin andan tu hi soi log the ini lova question in aron soi ang kha kan po mangai March le x anin related ya March le x khuta chuan September le p September le p December le r chuan July le x heta x oma chuan May le u ta May u mo tikan han en ta ula kok say file bi ganom tiro hey March le x card say file dani adang hi chu September le p chu aning kara patni July le x aning kara patni December le r in kara patni mo May le October in kara patni May le u in kara ni chu March le x in kara khanin khatni thumli nga ombika kha ti odd one tani chu group a khana belong ve lo tani chu